A hmasain zaninah Pathianin hun tha hun duhawm tak te min pe leh a, zaninah inkhawm leh thei tura a kaihhruain te kan chan avangin kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Amen. Zan inah te ka phu loh chanvo te ka han chang leh hi ka lawm em em mai a, mahni insit tak chungin Lalpa leh kan hruaitute duhsakna zarah zanin hun te ka han chang leh hi A hmasain ka lawm em em a, kan hruaitute chungah pawh lawmthu ka sawi hmasa a ni se. Tichuanin thu hma tlem ka nei leh lawng a, zanina inkhawm min lo tawiawmtute zawng zawng Isua Krista hmingin chibai ka buk chiau a, kan inkhawmna te min rawn telpui vangin lawmthu ka rawn sawi nghal bawk a ni. Awle tunah chuan Kan thupui kha ih kan hriat theuh angin ih thinlung taka Lalpa zawngtu kan nu kan ni em tih kha a ni a, ah mahni kan nun te pawh kan lo in zawt ve fo tawh thinin a rinawm a, ih hei mihring te hi han ngaihtuah mai mai ila kan nun danah hianin thil zawn hi kan nei ve thin a ni, kan nunah hianin ih kan thil zawn te chu a inang lo ang a, kan Hlimna tur te, lawmna tur te, hahdamna te zawng ten mihring hi kan phi buai ve thin a ni. Tichuan a thenin natna khirh tak te an nei a, damna te zawngin hun te an hmang thin a nia. Hei zan inah te pawh a tam zawk chu chhungkaw tan tiin mi ramah hnathawkin kan awm a, ih engvangin nge hnathawka mi rama kan awm kan tih chuan kan chhungkaw tana thawk eh kan chhungte chawm tura thawk chhuak tur leh nakin hunah kan dinhmun hei ai nuam zawka kan lo awm ve theih nan te ah nakin hunah ih nuamsa ve leh hahdam ve taka kan awm theih nan te ti a ih chhungte tan ram hranga hnathawk a awm te kan nia chu thil zawn kha kan nei ve anih chu keini pawhin ih nakin hunah nuamsa ve taka kan awm theihna turin tiin ih nakina kan nawmna tur kha tun hunah hian hna thawkin chu kan lo zawng ve anih chu chutiang chuan kan thil zawn kha Chi hrang hrang kha a inang lo ang, kan nun theuhah khan mahni lo inthlir a, chutiang chu a ni a. Mahse, aah mihring te hi a mak khawp mai a, kan thil zawn hi eng nge, eng chiah hi nge ih mi tam tak chuan tun hunah hianin ih hlimna, lawmna kan lo zawn ve thin te pawh kan nunah kan lo chang ve mai thei a, kan lo dawng tawh thei a, kan thil zawn kha kan lo hmu tawh thei. Mahse mihring hi a mak ve zia chu kan thil duh, kan mamawh nia kan hriat kan han hmuh chiah hianin ih lungawina famkim hi kan nei lo. Thil dangah khan duh dang, mamawh dang kha kan lo nei leh zel a nih chu a mak khawp mai a mihring nun hi. Chuta ih chuta chiang em em mai chu kan thinlung hi he khawvel thil hianin ih tleipuarna tak tak min pe thei lo. Kan thinlung hi heng Khawvel thil te hi chuanin ih min ti hlim zo tak tak lo, min ti tlei zo tak tak lo tih hi a chiang em em mai a. Ih chuvang chuan zaninah hianin eng hi nge keini hian kan lo zawn ve thin, ih Pathian hi kan lo zawng ve tak tak reng em thinlung takin tih te kha ah thu hmahruaiah kan rawn sawi hmasa ni se. Zaninah kan ba eh kan thupui innghah chhan tur Bible chang chhiarna kan lo nei lawk ang a. Eh, Jeremia bung 24 chang 13 mah min zawng anga in thinlung zawng zawnga mi zawn hunah chuan mi hmu ang a ti a. Heti lai chang hi ah a tha hi ka ti em em mai a. Hetlai chang hi ngun taka kan ngaihtuah chuan ih Pathian thutiam leh ih Pathianin a kan laka thil phut a neih kan hmuh thei a ni tah hian. Tah hianin Pathianin ih eng nge min tiam a tih kan tih chuanin kan hmu dawn a ni, amah zawngtute chuan kan hmu ngei dawn a ni tih min tiam a ni. Mahse chu min tiam rual chuan eng nge kan lakah phut a neih? Thinlung taka min zawn chuan a ti. Min zawng anga min hmu ang a ti mai lova, thinlung taka min zawn chuan min hmu ang a ti. Chutah chuan Pathian hian Thinlung taka zawngtu kha a lo duh a nih chu, min lo phut a nih chu maw? Ih, min zawngtu zawng zawngin min hmu ang a ti miah lo. Kan thinlung zawng zawnga zawngtu thinlung kha Pathian khan ang lo ngai pawimawh lutuk a nih chu. Chuvang chuan zan inah hian a pawimawh em em mai a, zan ina kan thupui tur hi ah chutih rual erawh chuan ih mahni insit tanna te hi a na ve khawp mai a. Agape u leh naute zingah te chuan he thu te chu a sawi ngai turah pawh ka ring lo a, keini Helai mite ho hi chuan thinlung taka Lalpa autu zawngtute kan nih theuh hi a rinawm a, chutih rual erawh chuan ka thinlungah hian a awm ve reng a, he thu hi chanvo ka nei dawn tih ka inhriat khanin tawngtaina nen Lalpa ka au ve a, he thu hi he thu hian min hneh thar em a, chuvang chuan mahni insit tak chungin he thupui hmang hian zan inah Pathian thu ngaihtuah ho kan han tum dawn a ni a, tichuanin. Thinlung taka Pathian zawn kan tih hian eng hi nge ni ang? Ih. Mah kan nun theuh kan han in en chuanin kan lo tih tawh thin, kan lo kal dan phung thin te pawh a ni maithei a. Ih Pathian hianin amah hnaih tura amah zawng tura a zawng tur hianin ih amah aia kan lo dah pawimawh thin, amah aia thil dang kan kan rilru kan ngaihtuahna kan lo senna thin te kha Pathian hian lo dah thla hmasa tur hian min duh nih chu. Ih a chhan chu in thinlung chan ve in min zawng rawh u a ti lo va, thinlung zawng zawng kha a phut kha a ni si a. Chuvang chuan kan rilru ngaihtuahna ih hei mihring te hi chu ih kan kan rilru ina kan ngaihtuahna kan thil ngaihtuah kan sen tamna poh hianin ih kan nun hi min hruai thin a nih chu maw. Chuvang chuan Pathian thu ni lo thil dang kan ngaihtuah tam lutuk chuan kha kan ngaihtuahna khan min lo hruai ngei ngei thin a ni. Chutiang ni chung si a Pathian kan au a, Pathian ah kotu nia Pathian zawngtu ka ni kan intih kha chuanin ih Pathian tan khan hei Pathian hmuh kha eng nge engtin nge ka sawi ang thil awlsam a ni lo a nih chu a chhan chu thil kal kawppui nei chunga Lalpa kan zawn kha a dik thei lo a ni Lalpan zawng zawng kha a duh tlat a nih chu. Chuvang chuanin ih Pathian hianin kan kan nunah hian hmun leili ber chan hi a duh a, a pawimawh ber chan hi a duh a ni a, ih kan thinlung hmun chan ve chauh pek ang te kha a ni lo a. Chuvang chuan hei ih hnathawk ten kan buai em em thin a, hun awl hi kan nei lo ve thin a ni. Amaherawh chu chutah pawh chuan ih Hun awl kan nei lo chung chung pawh a, kan buai em em chung pawh hianin umm hei mihring chuan maw kan duhna na na chuan kawng hi a awm zel. Thinlung taka autu Lalpa auh kan tumna na chuan na na chuan eng ti khawpa buaiin hna pawh thawk nasa mah ila hun hi a insiam theih lutuk a nih chu maw. Mahni hian hei kan inhre chiang ang. Chuvang chuanin ih A, vawiin chu ka buai em mai, Pathian biakna hun ka nei lo te kan lo tih mai na hi chu ih kan lo mamawh tawk lo te pawh hi a lo ni thei a, chuvang chuan khangah te pawh khanin ih lo in ih chhut chhut ila mahni nun theuh kha tih kha ih ka han sawi duh a. Tichuanin ih Psalm 42 pahnihna chang khatna hi kan En chuan eng thu nge kan hmuh tih chuan Sakhi luite tui chak a, a thaw huam huam ang hian Aw Pathian, ka nunna hi nangmah chakin a thaw huam huam a ni tih kan hmu a. Helai thu hi ih Pastor Tluanga khanin fiah eh mithiam tena an lo hrilh fiahna kha a rawn sawi tawh a. Khami a sawi khanin keimah hian ka fiah lutuk a, a dik lutuk hian ka hria a, chu chu zaninah rawn sawi nawn leh hrim hrim kha ka duh a. Sakhi luite tui chak ina a thaw huam huam a han tih khan Sakhi khan a tui hal vang ringawt a tui kha chak a ni lo va, ih Sakhi kha sadangina an pel a seh tuma an um lai khan ih a nunna turin a tlan chhia a ni. Chuta a tlannaah chuan a thlan te a lo tla khan kha a thlan khan rim kha a lo chhuah a, khami a rim kha sadangin an hriat chuan a awmna kha an hre dawn a, tichuan a nunna kha a nunna tan khan a hlauhawm a ni. Chuvang chuan Sakhi tan kha chuanin a tui hal a, a tui inchak na piahah khan lui tui kha a hmuh ngei ngei kha a ngai a ni. Engvang nge tih chuan a nunna ina eh a tawrh phah theihna tur a nih avang khan a tan chuan lui tui chak a thaw huam huam a, a tlan kha a ngai a ni. Khatiang anga nun tui halna kha zaninah hian nang leh kei hian kan nei em tih hi han inzawt nawn ila. Ih a chhan chu Pathian tel lo chuan kan nung thei lo vang. Ih, kan nunna in a tawrh phah dawn a ni tih rinna nei chunga hei hlau eng tinge ka tiang. Pathian tel lo chuanin kan nun kawngah hianin ih kan eng ih kan kawng zawh hi a dik thei lo. Pathian tel lo chuan engmah lo mai kan ni tih a mi in chu rinna nei chunga Lalpa a auhna kha thinlung taka auhna chu a ni a. Chu chu Lalpan a lo duh leh a lo lawm em em kha a ni tih kha helai Bible chang atang khanin ih kan hmu chiang thei em em mai a. Tichuanin Lalpa kan lo zawnna ah hianin ih Lalpa zawngtu tak tak nge kan nih a, a malsawmna chauh zawngtu kan ni tih te hi han inngaihtuah chiang ila a chhan chu ih tunge malsawmna dawn loh eh tunge malsawmna dawng lo nih chu duh ang ti rawh u. Malsawmna dawn chu kan duh vek ang. Amaherawhchu malsawmna Ringawt kha Pathian lak atang hian phut ta ila, amah kha kan nunna lal tur khan duh si lo ta ila, chutiang chu thil ni thei a ni lo a ni tawh. Mihring lam atang pawhin malsawmna dawn kan duh chuan malsawmna pe theitu Lalpa kha kan nunah hmun leili ber kan lo pek hmasak kha a ngai nih chu. Ih. Hei hi hei sawi dawn chuanin sawi dan tur hi a tam khawp mai a, ka inbuatsaihna ah pawh hian engti kawng zawng hian nge han sawi ila tih hi ka inngaihtuah ve nasa khawp mai a. Keimah a fiah danah chuan hei kan nu leh pa te ah hian han intehkhin ta ila, kan nu leh pa te hian Ih fate hi min hmangaih em em a, kan duh kan mamawh min pek hi ih an theih phawt chuan tih an duh a, kan duh apiang min pek hi an duh. Ih amaherawhchu Keini an fate khan kan duh kan mamawh kha thlen char char ila, kan nu leh pate duh ang khan nung leh si lo ta ila, khatiang khan hei mihringah pawh nu leh pate rilru tina tu kan ni dawn ni maw? Malsawmna kan duh apiang kha min pek reng theih loh chin kha a thlen a ngai. Khatiang chiah khanin Pathianah pawh hian a malsawmna kan duh vang chauh hian em ni Pathian hnenah te kan lo tawngtai a, kan lo dil ve thin tih hi zan inah hian inngaihtuah chian a tul hle in ka hria a. Tichuanin. Ih mihringte hianin duhthlan theihna kan nei a, Pathianin aah mihringte min dah chungnung em em na duhthlan theihna thiang tak mai min pe a, he kan duhthlan theihna hi kan hman thiam hi a pawimawh em em mai a, aah miin aah Lalpa chu thinlung leh ti tak zet a au a duh chuanin a chhia leh tha hriatna a duhthlan theihna in ih Lalpa tan ih he he thil hi Lalpa duh loh zawng a ni tih a a lo paih thlak ngamna te Lalpan He kawng ka zawh hi chuanin ih Lalpa thinlung eh Lalpa rilru ka tina dawn a ni tih a hriatna kha hei duhthlanna a siam kha a pawimawh anih chu maw? A chhan chu ih sual leh tha chu kan hre vek inhrilh kan ngai lo. Chuvang chuanin ih Pathian duh dan tur zawng vawiinah entir nan mai mai vawiinah hei umm Bible chhiar te pawh nitin tawngtai leh Bible chhiar te pawh kan ti thin ang. Ih amaherawh chu vawiinah chuan Bible ih ni dang ai chumi chu ka chhiar tam deuh ang a, tawngtaina hun pawh ni dang ai ka hmang tam deuh ang tih a mahnia duhthlanna kan lo siam khan khami hei kan duhthlanna kan siam tawh tak a kha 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 Lalpan min lo nghah a lo nghah chu a lo ni maw? Duhthlanna khami kan siamna zawnah tak khan a takin keinin kan lo thawh chhuah pui chiahnaah khan Lalpa hi a lo inpuang duh thin a ni tih kha. Hei ni bawk sela tichuanin ih mahni chakna hmang chuanin mihringte hian ah kawng eng emaw chenah hi chuanin kal theih chang chu kan nei a, mahni chakna mihring chakna rinchhan hian ah eng emaw chen hi chu a kal ve thei a ni. Amaherawhchu ih daih loh chin a awm mihring chakna hi chuan chuvang chuan Pathian hi kan mamawh kan nunna kan mamawh tho tho a ni a, chuvang chuan Lalpa hmaah hian Inngai tlawm taka Lalpa i tel lo chuan ka ti thei lo a ni. Keimah chakna hmang mai chuan engmah ka ni lo tia inngaihtlawmna nun kha i neih hi a lo pawimawh em em a. I Lalpan mi chapo te i nunah hian inpuanna hi a nei khat khawp mai a. Chuvang chuan mi chapo te i nun neitu nih kha i zah inah hi chuan keini ho hi chu kan nih loh a rinawm a. Chuvang chuan Lalpa hmaah hian inngai tlawm taka i kan lo awm hi a lo ngai takzet a ni tih kha. Ih kan sawi tel duh kan sawi tel duh bawk a tichuanin Lalpa kan zawnna kawngah hianin ih entirna pakhat han pe ve leh ila hei thil hi mihringte chu thil kan tih bo reng reng a kan zawn hian kha kan thil zawn kha kan tan eng ang chiah a hlu nge a ni tih hi kan zawn dan atang hian a hriat thin a ni ti rawh u. Enge kan tana thil hlu vak lo kan tih bo hi chuan hei Hmeichhia phei chu sam ṭawnna tih ang reng tho lam deuh hei kei pawh hi ka ti bo ngun lutuk nih chu maw dahna hre lohin ten ka han zawng a ka han hmu ka ka han hmuh mai loh hi chuanin ka zawn chhunzawm tawh chuang lo a a chhan chu sam ṭawnna mai mai nia ka tan khan hei a hlu lutuk lo a pawimawh lutuk lo a nih chu maw chuvang chuanin khatiang kha kan ngaih pawimawh vak loh ah chuanin kan hmuh loh pawhin ka ih Kan zawn chhunzawm tawh lo mai. Ni lo a, kan tana thil hlu pawimawh em em ah kan rangka chak te emaw eh tunlai angah chuan kan mobile phone te pawh hi a niang. Eh mobile phone hi a tangkai a, a hlu em em a, a tel lo hi chuan nun hi a buaithlak ve thin tawh a ni maw tunlai angah chuan. Chuvang chuan kan tan chuan a hlu lutuk tawh a phone ang te hi. Chu chu lo ti bo ta ila. Kan hmuh hma loh kan zawng ang. A chhan chu a tel lo a nun kha a harsa tlat tawh anih chu maw? Kan tan khan a hlu tawh lutuk anih chu. Chaw ei thulh thak te, kan thil dang tul kan tih thulh thak khawp khanin zawn kha kan inhuam anih chu. Chu chutah chuan mihring lamah pawh kan thil zawn kha a hlut leh hlut loh kha kan zawn danah khan a hriat lutuk anih chu. Chutiang chiah chuan Pathian hi kan tana a hlu tak zet a, ih Pathian tel lo a nung thei lo nia kan inngaih kan inngai tak zet anih chuan Thil dang zawng zawng a behbawm zawng zawng chan huamin maw thulh thak khawpin hna hna dang thulh a kan thil kan zawn ang chiah khan thil dang zawng zawng keimahnia bet zawng zawng hlih thlak a Pathian kha kan hmuh hma loh zawn ngat ngat kha hei umm kan tana a hlu tak zet anih chuan chu chu mi in a huam thin anih chu. Chuvang chuanin ih Pathian zawng Kan zawng alawm, kan tawngtai, kan dil kan ti a ni thei. Amaherawhchu kan sawi fo thin ang khan tawngtaina te hi chhan hian a awm nghal mai thin lo. Chungah chuanin kan lo beidawn san mai thin hi chuanin Lalpa hi kan lo mamawh tawk tak tak lo em ni aw tih kha mahni te pawh han inzawt ila. A chhan chu kan mamawh tawp khawk a, hei a Kan nunina a ngai ngawih ngawih a nih chuan maw Lalpa hmel kan hmuh hma loh, kan nuna a rawn inpuan hma loh hi chu ih tawngtaina nen fianrial nunin Lalpa hi kan lo pawl thin a ni. Ih chu chu a pawimawh em em mai a. Ih tichuanin Lalpa kan lo zawnna hmanrua turah hianin ih tawngtai Bible chhiar te hi a ni a, heng hi chu a pawimawh ber a ni a. Tawngtai hi Pathian kan biak pawh theihna a nih avangin ringtute chuan kan tih tur makmawh a ni a. Bible chhiar te pawh Pathianin a thute hmangin a rawn inpuang thin a, chuvang chuan keini tan chuan tawngtai leh Bible chhiar hi kan hmanraw tha ber kan tih tur a ni a. Tichuanin chumi piahah chuanin sawi tawh ang khan kan hun awl Hei, ah, vawiin chu tih tur dang ka nei chuang lo va, Bible kan chhiar ange emaw, ih tih tur pawimawh em em a awm chuang si lo, tawngtaina hun kan hmang ange tih ang kha chu hei, ih hun awl kan neih avang chauh a pe kha kan nih chu maw, khatiang kha ni loin ih buai em em chung pawha a pawimawh ber chantir kha a lo ngai a ni. Kha kha kan sawi tel duh leh ni sela, tichuanin Deuteronomy bungli Kha kan en chuanin ih Mosia'n Israel mite thu awih tura a fuihna thu kan hmuh anga kha eh bungli thla kan chhiar thlak chuan khatah khan Israel fate kha Aigupta atanga Mosia'n a hruai chhuah khan kan hre vek anga vawi tam kha Lalpa lakah hian an an hel kan ti ang chu Lalpa'n a malsawmna tam tak a vur a A thil tih theih zia kha kawng tam taka a hmuh tir tawh hnuah pawh khanin an hel a, an luh a, an luh lul a, ih an sual kha an la chhuah tho a nih chu. Khatah khan Mosia'n Israel fate a fuihah khanin fimkhur taka awm turin a fuih a, tin Pathianin eng anpui mah a siam a phalh lo, milem Pathian te kha ih in lo insiam dah ang e tiin a fuih a ni maw? A chhan chu ih Israel fate hi hel ih hel hmang an ni tih kha Mosia khan a hre chiang em em a, a lo fuih lawk a nih chu. Amaherawhchu hetah a chang kan chhiar thlak zelah chuan chang 28 ah Lalpa in Pathian chu in zawn a, ih in thinlung zawng zawng leh in rilru zawng zawng in zawn chuan in hmu leh ang. Thing leh lung hmanga siam Pathian hre thei lo, hmu thei lo te chu in bia ang a, nimahsela Lalpa in thinlung zawng zawng in zawn chuan in hmu leh ang a ti. Tah hian Mosia'n Israel fate khan milem Pathian thing leh lung hmanga siam kha an be leh ngei dawn tih kha a hria a. Chutah an biak hnuah pawh hrehawm eng nge an nawm hun chhung kha chu rei lo te chu a ni ve. Amaherawhchu ih chatuan hlimna thlen thei lo na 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 chuan hrehawm tih chhun kha an nei. Chutah chuan thinlung leh rilru leh tih tak zeta Pathian an zawn chuan an hmuh tur thu kha a sawi a nih chu. I zaninah hemi bungchang ka chhiar a, ka rilrua lo lang chu hei keini ringtute chuan umm sakhaw dang maw eh Pathian dang a lang a pau chuan kan be miah lo. Pathian nung betu kan ni kan inti vek. Amaherawhchu kan nunah hianin ih milem biak khi kan ngah a ni. Chu chu Kan nun theuh han in en a kan inhria ang. Chuvang chuan hei a lang mite hmuh tura milem Pathian dang va bia kha a sawi tum ber a ni lo a, kan nunah hian milem ih Pathian aia kan lo dah lal zawk, kan nun kaihruaitu atana kan lo thlan, kan thinlung kan lo luah tir milem thil hi maw a behbawm hi a lo tam lutuk a. Chung zawng zawng kan lo nei chung pawh chuan Mosia'n Israel fate a hrilh ang khan In rilru leh in thinlung zawng zawng Lalpa in auh chuan in hmu ang a ti a nih chu maw? Amen Hallelujah. A ropui hi ka ti zan inah hei milem kan nuna Lalpa aia kan thlan tam tak kan neih lai karah pawh hian nun tui halna kan nei a, Lalpa kan au nih chuan Lalpa hian min lo la chhang duh a hmel hi kan Kan chungah hian a la rawn lantir duh a ni tih hi he Bible chang atang hian chiang takin kan hmu thei a, a chhan chu engvang nge? Pathian chu zah ngai thei tak Pathian a ni a, a thlah thlam lovang che u min ti nih chu. Chuvang chuan a thlamuan thlak ngawih ngawih a, mahse chumi a nih avang chuanin sual kawng chu kan zawh kan zawh reng dawn tihna em ni? Ni lo ve, chutiang tur chu a ni lo. A chhan chu miin Lalpa i a sual kalsan duhna tak tak. nei chunga Lalpa a auh tawh a, Lalpa hmel a hmuh tawh chuan sual kawng zawh leh turah khan Thlarau Thianghlimin hetah hriattirtu a awm tawh, inthiam lohna kha a awm tawh a ni. Chuvang chuan a tan sual kawng zawh a, ih Pathian loa midang kan thinlung hun luah tir kha a har tawh thin a nih chu maw. Chuvang chuan zan inah Mosian Israel fate a fuih ang khanin ah kan nunah hianin eng eng emaw behbawm tam tak chu a awm ang. Ih hei pawn lam lan danah ih mite ngaia sual tha lo tih kan nei lo pawh a ni thei. Mahse kan fianrial nunah mahni han in en chiang ila ti rawh u. Kan nun hi chu mahni hian kan inhre chiang ber a, ih mite hmuh kher loh ah enge keimahni a kan lo ih tih ve thin Sual kan lo inhneh tir, kan thinlunga kan lo luah tir thin kha mahni kan inhre chiang em em a, khang kha khang zawng zawng nei chung kha nei chung khan zan inah hianin a tharin Lalpa autu tak tak kan nih chuan Lalpan a hmel hi kan chungah hian a la rawn lantir duh a ni tih kha chiang em emin a hriat theih a. Tichuanin ih kan sawi leh duh chu Lalpa zawngtu a, Lalpa kan zawng a, Lalpa zawng zawnga hmutute nunah hianin danglamna hi a awm thin a nih chu. Danglamna, thlamuanna, ralmuanna ih khawvelina a pek ang ni lo, ralmuanna, thlamuanna hi a awm thin a, an nunah hian danglamna hi a awm ngei ngei thin a ni. Chu chu kan Bible-ah ah kan Bible-a mite nunah chiang takin a hmuh theih a. Lal Uzia, Juda Lal Uzia nun atang khanin han thlir ila, Chronicles bung 26 changana kan en chuanin Pathian a zawn chhung zawng chuan Pathianin a ti hmui a ti hmui ngil zel a tih kan hmu a. Lal Uzia, Juda Lal kha kum 60 a nih khan a lal tan a, Pathian ṭih tak chungin Pathian kha a zawng zel a, Pathianin Pathian a zawng chhung kha Lalpan a ti hmui ngil a ti a nih chu maw? Lalpa malsawmna kha a dawng a, ih Lalpan amah zawngtu na nana kha chu a malsawmna tam takin a vur a, Lal Uzia kha ih sipai tam tak a nei a, tin hetah a chang kan chhiar thlak zelah chuanin Filistia mite leh Arabia mite lakah te hnehna a chantir a, ih sipai tam tak khang ho khan an nei a, amaherawhchu chu ih Lalpan mal a sawm a, hnehna a chantir a, tichuanin insang kil kawngka ah te ah ruam kawngka ah te a sa a, kulhin a hung leh a, tichuanin hetah amah pawhin sipai huaisen tak tak ah tam tak a nei a, chu eh chung sipai ho tan te chuan phaw te, thal ngul te, virhvawm te, lung te a buatsaih a, tin ih Jerusalem ah insang leh kulh tin a dah tur dah a, thal lo kah a, lung lian Fe fe a lo denna tur mifingte hriat chhuah khawl te a siam tih kan hmu a, a hming kha hmun tin ram tinah leh Aigupta ramah hial te pawh a hming kha a lo thang ta em em a. Tichuan, hetah a chang tawpa a bung tawp lama kan chhiar chuan a lo chak hle thlengin a maka maka tanpuiin a awm tih kan hmu a nih chu maw. Lalpa zawngtute nunah chuan Lalpan a malsawmna min lo pek a, chak tak leh huai taka min din min din lai reng pawh hian a tanpuina hi kan hei kan la dawng mawlh mawlh thei a nih chu. Chu chu Lal Uzia nun atang hian a chiang em em mai a, a lo chak hle thlengin a maka maka tanpuiin a awm tih hi kan hmu a. Ih Juda lal kha kum 52 meuh Juda lal ni thei a ni a, Lal Uzia nunah hianin ih Lalpa Zawngtu leh Lalpa ṭihtu tena malsawmna an dawn nasat theih zia hi chiang takin kan hmu a ni. Chu chu nang leh kei pawh hian zan inah kan chan ve theih reng a ni a. Chuvang chuan ih hei entawn tur ṭha tak kan Bible mite aṭang hian kan hmu ṭhin a nih chu maw. Chutah chuanin ih amah erawh chu heta kan sawi tel leh duh chu Lalpa, kan nun nei tura kan thlan a, kan lo zawn a, Lalpan a luah, Lalpa luah khana kan lo chan a, a kaihhruaina kan han chan hian chuan nun hi a hlimawm a, a thlamuan thlak ngawih ngawih thin a. Chutah chuan a malsawmna, kan phu loh malsawmna tam taka min vur a, ah kan awm lai hian hetah tak hianin ringtute nun hi kan inven hun tur pawimawh tak a ni a. A chhan chu engvang nge tih chuan sual Setana hi a rawn che ve thin a nih chu maw. Ih. Chak taka kan awm lai hi kan inven hun tur pawimawh tak a ni a. Ih, Lal Uzia nun hi ngun taka kan chhiar a, kan en chuanin a tir lamah a bul tan hi a tha lutuk a nih chu maw. Pathian a zawng a ṭih tlat, Lalpan malsawmna tam tak a pe. Mahse a tawp lam kan en chuanin chapona nunah ih chapona ah khanin a lo awm tlat a nih chu. Chu chu kan sawi tel ve ang a, ih. Khatia chak taka Lalpa malsawmna tam tak dawnga a awm lai khanin chapona a lo nei a, a tih miah loh tur thil kha a ti nih chu. Chu chu eng nge kan tih chuanin puithiamte chauhina an tih tur Lalpa biakina maichama rimtui hal kha tih tumin a lut a nih chu. Kha kha a tih tur a ni lo. Lal pawh ni mahse kha kha a tih thiang a ni lo va, ti tura tih hran Puithiamte Arona fapa te ho kha ruat an ni a. Chuvang chuan khatah khanin ih puithiam puithiam mi sawmriat leh puithiam Azaria te pawh kha an awm a. Chutah chuanin Lal Uzia kha an zilh a ni. I thil tih tur hi thil thiang a ni lo va, ih ih hei he hmun atang hian chhuak rawh te pawh an ti a ni. Amaherawhchu khatah khanin hei han ngaihtuah chiang ila Lal a ni a, a tan kha chuanin engpawh tih Thiang turah khan a lo inruat pawh a ni thei. Ih, chutiang khawp chuan hei a lo indah sang tawh. Indah sang thei tur khawp khan Lalpa malsawmna pawh a lo dawng. Khami a nih avang khanin a tih miah loh tur a ti a. Tah chuanin puithiam tena khatia an zilh pawh khanin Lal Uzia kha a thin a rim zawk a nih chu. Chutah chuan enge a chung a lo thleng kan tih chuan. Khatih lai tak khan a chalah phar kha a lo awm ta a nih chu. Phar te kha chu kan hriat theuh kha tiraw u, ten awm tawp khawk an nia khang hun laiah kha chuan. Chutah chuanin Pathian biakinn atang khan an nam chhuak a nih kha. A thih ni thlengin phar chu a chal chu a phar tih thu te pawh kan hria. Chuvang chuan zan inah hianin ih Kan tih loh tur maw chapona nunah hian kan ding ang tih hi a hlauhawm em em a, a chhan chu mihring te hi chu chapo hma tak hi kan nia ih eng nge Lalpa malsawm hei chhete tiang maw Lalpa malsawm chhete kan dawn ve pawh hi kan chapo pui nghal zel a nih chu kha vang khanin Pathian tan hian malsawm chhunzawm zel hi kan chak awm dawn lo a nih chu maw? Kan lo chapo pui a, kan theih vang emaw te kan lo ti thin a, min petu Pathian kha theihnghilhin kan chakna kha kan lo ring thin zawk a nih chu. Kha kha a tawpa kan chhiatpui tur a nia. Chu chu Lal Uzia nun atang khan a chiang em em mai nih chu. Chuvang chuanin chapona tlanga kan din tur hi kan inven fimkhur hi a ngai em em a, ih a bul kan tan that a pawimawh ang rual hian a tawp kan khar that hi a pawimawh em em a. Pathian hi Engtik thleng nge kan zawn ngai dawn kan tih chuan ih vawi khata zawna hmuh theih mai hi a ni lo a, Thlarau Thianghlim tanpuina nena ih nitin kan nun hian a zawn hi a ngai nih chu maw? Pathian awmpuina ka chang tawh tia inthlah dul a, hei thlamuang taka awmsan veng veng chi kha a ni lo. A chhan chu ih kan a bul kan tan that tawh ang a, a tawp thleng a, Pathian neitu kan nih kha a ngai nih chu. Pathianin kan nunah a a thu tak te, a ropui zia te a rawn inpuan chhuah theihna turin Pathian nena kan inzawmna kan tih tha reng kan tih that reng kha a ngai a. Chutiang tur chuan tawngtaina hmang te a Bible chhiar hmang te a kan nun kha kan lo hman kha a ngai nih chu. Chang lar tak Mathaia bungruk chang 33 kha han sawi leh ila, a ram leh a felna chu zawng hmasa rawh u, tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn che u nia tih hi hei chang lar tak a ni a, tuna kan thupui nen pawh hian a inmil ve hle in ka hria a, a chhan chu Kan sawi tawh ang khanin a ram leh a felna zawn hi a hnuhnung zawkah hian kan tia ih a malsawmna kha dawn hmasak kha kan lo duh thin a, mahse kan Bible chuan a ram leh a felna zawk kha zawng hmasa tura min duh avang khanin ih hei a ni lo zawk zawng khan kan lo phi buai ve thin a nih chu maw. Chuvang chuan zan inah hianin han inchhut chiang ila a ram leh a felna Lalpa tan ih hei hi ka tih ve theih tawk Lalpa tan tih a ih Kan phak ang tawk a, Lalpa tana ka ke kan lo penna ah khan Lalpan a ram leh a felna kan zawn hmasak chuan malsawmna kha a hran pah a, Pathianin a kan dil hi a ngai tawh lo reng reng. Malsawmna chu ih kan phu loin vurin kan lo awm zawk dawn ni tih kha a chiang em em mai a. Chuvang chuanin ih zah inah hianin A, hei thui tak han sawi tur hi ka hre lem lo va, theihtawpin inbuatsaih mah ila, ih hei a pawimawh hi ka ti a, ka sawi chhuak thiam lo ang tih erawh hi chu ka hlau em em a. Zan inah hian kan nun hi han inchhut chet chet ila, miten kan pawn lam lan dan min thlir ang hian a min lo hmu fel viau pawh a ni thei. Ani chu Pathian nen an inpawh bik lutuk Ni te pawh a inhmeh min lo sawi pawh a ni thei. Amaherawh chu keimahni leh Pathian inkar hi a hre chiang bertu chu keini leh keimahni leh Pathian a ni. Chuvang chuan zan inah hianin Pathian hi hei sual khawih pah reng chunga a autu kan ni ang tih hi. A hlauhawm em em mai a, ih Pathian hi thinlung leh ti tak zet a, autu kan nih dawn chuan kan sawi tawh ang khan channa nun kan neih hi a ngai a, mihring lamah chuan a har ve thin a, kalsan neih te hi thil har tak a ni a, amaherawh chu kan Bible in min hrilh ang khan min ti chak tuah chuan engkim ka ti thei a ni tih ring chunga ih Pathian tana kan lo chan pheuh pheuh nah hian Lalpan kha kan chan ai nasa kha a let in mal min sawm thin tih kan hriat kha. Chuvang chuan zan inah hianin Lalpa tan ih mite ngaihah chuan ho te a ni thei. Amaherawh chu Pathian kan biakna min daltu maw Pathian hmel kan hmuhfiahna min daltu tur Ho mite ngaih a ho te ang pawh kha, kha min daltu kha Lalpa avanga kan lo thlak ngam, kan lo kalsan ngam chuan Lalpa hian engvang tehlulin nge a hmel hi maw kan kan chungah hian a lantir lo ang. Chuvang chuan Lalpa hian kan pawn lam lan dan ni lo, kan thinlung a thlir zawk avang hian kan thinlung hi Lalpa hnenah kan hlan a, kan keimahnia hmun pawimawh ber Lalpa kan lo chantir hi a pawimawh takzet a ni tih kha ka sawi theih ni se khati zawng kha ih ka sawi theih a ni a, chuvang chuan zan inah hianin lo inngaihtuah chiang ila, ah Pathian hmutu, Pathian malsawmna tam tak dawngtu pawh kan lo ni mek mai thei, kan lo nih mek naah pawh khan ah thlamuang taka awm veng veng mai loin theihtawp chhuah a, Lalpa hi zawng zela ih vawiin nia kan hmuh ang hian naktukah pawh a leh zelah pawh hmu zeltu kan ni a, Lalpa Thlarau Thianghlim kaihhruaina leh awmpuina a thara kan chan a, ah thinlung taka Lalpa kan zawn hmuh zel theihna turin zan ina thu thianghlim kan sawi te, Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.